kan som na min ngai poi mo saka rong bol na ni ti hria min on ti hlot len sak tu te rong rong su kan lom tak zet zeta lom thu kan soi ni nasa taka rui lo ti to thin ro pui taka rod din chuak le ta te tun truma hian kan an thlur ma sa deuh rui phota ko fran roi tu ni le te ta te sarkar na thatak thok le thei te sum don na lama hlotling taka kal le ta te a then te pe chu speaker hial ni le ta te an nia chu wang chuan an hmel han ti lan vek kharem chang chi loin kan hria video lam chu ti te lu lo mai thei a mai ro chu uluk takain lo ngai thlak chuan an man ni hi in hre thawng ti kan ringa heng mi te nun atang hian mi tam takin hlok na in lo char chu nge kan be se chu kan du sam po ani kum chir dan pa nga yang chuan kum som nga ko lo pum ve ta reng mai nu pui fanau te nen chu kwa ka din ve chu nia ma se he ring nun phong pa ngai ka zo ve tang chir chuan kum som le pa nga ve le ro chau ko la ni cái ni rui lo ti thin thei chu kan ti tana tang kan sim len kar kum te kha eng ma lo mai maya kan mang a lo nia mi hring ni na le din mun dik tak hi kan hra thiam phak ve tak tak lo a chu mi thiam ngol ve na chung chang zirmi te poina an nem nge to ni kan na tang hian a dik zia ka hra chiang khop mai he ko vel kum sam nga chuang zet lo lo lum ve to mai la no pang kum som le pa mai ang vel kalani tran ve don ek chau ti na ni ber chu thil ma ka ni lo hring nun zir lai zir to ri ka lo langa big em ani pathian bel tlat loila chuan tun din mun hi ka thleng lawng ti ka chiang em a ka phu lo nu pui thatak mai min pe a hei po hi ko hrana ka phak to ka in man ve wang liau chaw ani mi hian lo thrakhop mai pathian kan bel tlat chuan kan nun hlui dom lo tak te ka min thei ngil lui saka ko hrana ka phu lo rong bol na chan vo poi mo tak te min chel tir ve chu wang chuan voina mi pa ngai angin min mu le thei pha chaw ni hi chuti rual chuan mani kan poi mo em ti ka soi ma sa dua thufing pakhat mani tran pui thin te ani pathian ni na tran pui thin ni ti thui kan rebel hle to a poi mo bera chuan pathian ni ma se har san na tam takkara thei top ka chu ve ram wa tun din mun midang ta chuan eng tham ne lo ma se ka phu lo sang i thleng ve thei chau ka ni kanun lui han soi chu le ka hre viu na mi tu matalin be sei na tharal lo nei pha ve lok na eng matal lan lo nei pha ve mil ta kin ka thiam ta kin kan ziak venga puten min lo siam ram sak mai ang chu mi hring ming po hi atak ni loina teu theang berin koran ziak ti min lo riat sak ma sa don nia huwa chin ni mai he mi ai sual ta big vie mo dai dar na sa ta viau e mo in sai te chiam ka tum ran lo ka din mun ka nun lui dom lo tak te ka niang ain ka sai mai don ani kum som pariat ka ni chuan ai chi len chi mai du khop loin in chiu chi ka lo ti ve dai to chung hun lai chuan in chiu thin ni kha thil za thla ka ni tlat lo yoi lo ni mai thei ma se dik tlat si khang hun lai mi te tu na kum som li tling chin ho hian zo chin te adik zia an ril thei vekang che nula rim na kan ban vung han ti lan te kha in ti pa na alan ni tlata nula te pon ngai zong tan min la ei lo min in leng tan nok sak min la ti hek lo ati ve lo ni khatlang wal ta chun thil za thla ka ni jok lek dayasin voina spi tian ko duat heroin number 4 an ti vok ma in chiu thei chin ngat te phei kha chu kan ngai sang jok thren ma se kum tamaliam main ngai dan suk the ka in thla ka mi mu sit le nui zat kan ni thuai mai ani kum sang ka zakwa chauvel tangin kan rama proxy phone in chiwaron lar chana chumi ma chun kul kan ti mai thin khu dam doi rui thei ti kan ching na sem ema kha hun lai high school kal phachin kha chuan voi khat tal an ti chin vek ring hial thin chuti khop chuan khu dam doi fedrex kha luara kanin ti mu na se ema fancy deal ngat phei kha chu mizo palar tak dora kan le thina ma se min zong tan le the ni lo achan chu
lùi thi thì nó trang ra trên châu te kha min lấy tir phal trin tlat ani khu đam đôi gan ti lai hi chuan chu ti lut tukin gan nun ala tlabal na sa ran lo ma se proxy von en chiu gan an ching chau zet ka chu na sa lo tak kan ni voin thlenga ma ni chu ngai tu chu chang pol za vong vong na thil ka ti tam lu tu ka tu na kan nun man chau ve me ka po hian min chau tuan in lek lek trin kanun man dan ka sei vek ngam chi po ni lo chelai let der hi kan ni ringot mai ni kanu le pa ten min lo tiam lok tongin matric ka pa sa wangin scooter nen ngei mai college ka kal ve the chung hun lai scooter nen na college kal thei ni kha chu in ti thei na tham mala tling ve tun lai angin bike kal tam lo a nei anom ve pheu pheu chau scooter nei po kha kan tam lu tuk ran lo high school le college nun phung zelen hul mai chu halo dang lam to na samaya high school angin in khu akhirna halo na sa ve to lo du duin kanom theini deuh mai chu nun phung in thlak thuk chuan na takin sual kong zona min hon zau saka melin zire mem lo ma se scooter awangin nula laka kan lo tlana ve phian boxia omchin tok kan threlo ani bere atir lama kha chuan nu le pa poisan po chu asak zeu le eng emo chuan lam siamin kan du thalin kan rui the ma se chu chuan reya dai lo kan thom na du lai chung ten sum tam tak senga min le sak te chu hral angaya mani thom noi na dai lo china chung te thom noi na tur le chung te tan ven sen reng thei kan ni bok si lo in chung bung bel po kan hral korok ne khop mai thil eng po mai kha hral thei lo po meu lo le du to kan lo ve zel boka khang hun lai kha chuan party ti vel kha kan lo war em chu chuan poisa ma mo na kha ati san zol pha em bokani voi khat te venga kan party trumin thil nui zat thak ang rang deuh si ngei om ang reng bok si kan tong to nge zandar som vela kan kal khom trana zan lai dar som pan hi rik chuan na kop te ten kan thu ve fara pariat vel lai chu kan ni ve uluk deuh kan kop pui te thau kan thut pui lai chuan kong kan ron kik dot dota ate chuan ngai ho zetin kapate zu roi mai ni chu eng mani lo atia ma se an ron kik mun ma wang chuan phun nong chuin kong ka chu wa honga rin lo lu tuin an venga je sian ron lu ta khup mai ma puya le jetin zenati hlau lu tuk mang phili vel chu noi za thlak takani tlan chen na tur por tha chuang len tlan kola mian su nok hlom boka je si ho pon nui ve top ringot boruak ti phut ta jiom nu chuan an thut thleng noi an lo bok dun khara chung me pathum kotlang ta na thanem ngai fal bik te chuan uluk thei topin min dap veka engma man turan musilo por fal deuh pakhat thi oma a fal bik chi midang nan ti du bik chi hi ma se pazom zet mai hian tongkam thattakin min zil hloma kal khom le to lo tura thu min tiam tir nuwa min ho tir ta veka khami te pani kha voin thlein kala hrengreng pa chu thi to pakhat jok chu ar vilama ka mungun mai chu tianga poisa hek zong hlir kan nuna wang chuan chung ko bung roina dai lo chin na lo thleng le lo thei loin mi thom na jar kan seng khal hun na lo thlenga ruk the pia kan ruani mai mi vok chabel thlengin enga ho safa po ni sen chung ten ruina turan petop te ni lo chuan khoe poisa mai na dai seng bik lo enge ma sor tu men vir buai ve na sa thin thau mai thileng kim mai hi kan sor ho tluk thin an di ber mai ate phei chuan mai mom real te chapal khing le lam chau te po sor thei zelan ti nu thren khat an pasal te hriat lo an fa te ruina tur poisa per thin an oma ka thin ta jinga po hetiang hian om ve chung koin an hriat pui thlap pon om bok helam hi chu sei du lo mai ang a hre tur chuan an hre tho khotlang in an hriat puin ka hria kanu le ka pa hi sarkar na thapa ngai tak thok an ni ve kan u nau hi pathum kan nia u mei chia pani ka ne fa pamal ka ni ti na ne chu fa pamala po no pang ber ka nia a chung ten duat sual tia mi sen om thina a digna chen na om ka phalo hetia fa kan nei ve nu hian fan kol har zia ka hria kanu le pa te han dem te chiam thei an ni lo zia ka thiam ve
kan ti hun lai khan tu nangin rui lo chung chang awareness la thutok lo drop-in center ang chi phei chu om thin ti po kan la hre ve phak lo hrim voina mi thei chu van nei takin ni ringot mai ni manin kanin chiu na pan te kha kanin dressing thina rui phur chang in kan ti fai uluk em rui tur nei lok lo ni chuan kan rim mana thui thin ham khop mai in ti fai pe lo rim chedeu po kan tam thin khop mai rim chelu tu ka sei chi poni lo du tok dayang chu tianga mani thom no le thei kan ral ta ga chuan kan nei chun nen taksa chor che em min kholai adam doi jong turin kan an kal chok ve kan lan dan atang ringot po khan ngol ve kan ni te chen wangin mi ten dong le mo sit kan ni ngal ringot to mai ni no pang phei chuan min hlau thina makti mel takin min mel ngam ram to thin kan mel hriat chian em ten min mu lo lui tuma min hel trang chang atam sei sen ani lo mamona na to chuan mel hriat kan mo pia kha poisa kan dil chot zel ma pek lo thei loin kan dil ngong zel mai boxi min an thup ma se za wanga dil lo ngot thei ni lo tlat to thina kan dil ate khan lo jok thina min pek fo to wangin min hel ram tum thin ve bokani ma na le ko rana thalai por roi te thren ka chuan tlom ngai chen ang thu thoi mo min an thril ve zoi atam jok chuan min be pe lo a hu hon lo len chang ro chuan a fel ber min ngai tu ber tu ko that na tur min du sak ber tu an ni le loya chung thil le chuan na satakin ko rana thalai roi tu ta ka mu dan le ngai dan a roi peng thu em ani member tlo chuale camping lu turamin som changan mi jele kholayan in mu changan mi jin ang lo lutuk thin khan kanuna hian thuan sei thei ei lo ani heti rol hian thinlung taka min du sak tu nom ve tho te ro chu ka hria min du sak tak tu le alanga moi min du sak ve mai tu te kha chu kan hai big lo voin thleng hian chung mitlem te chu la thei ngil chin ngai lo midang te po kha thei ngil mai an har ve tho mai an din mun po dang lam nuai to thalai roi tu kan ni ve lai khan thil ti dan boi thlak zia ka hra chiang em kan rong bol pui te ji nga ngei po min ngai thei lo anom pha hial reng ani a boi thlak khop mai rui hlo ngol ve boi pui hi chu member satli aru ka kan tiang ti ve thin tho si ko fran thil ti na pusa ber atangam tengat pe kha chu ka sei tam pe lo kanin ngai sang lo ton hle ringot mai ni hemi chung chang a hen sei tur nga khop ma se sei vek khera trul ka ti lem lo thilom dan dik tak chu tu manan hai bik chuang lo sei du lo jok ma ngo wai me lam po dim na tel mi aloin thu dik tak ka ton nge ye train kala sei don kati chin khani phot ri mai sela kanon chun jom le thui don ni